kapu thla ziak tu moi moi kapu hian sangni pasari kum khan min boral sana ama chawa to ani awangin ka ompui char char thina min ngain min duat thei em ani adam lo lai po hian kanin enkol na sakhop mai amboral nu hian kan in lama ka om zui ta room shan kaneya zan khat kamu chu dar som pakhat vel hian ka almera thomhno ka da na chu ari rek reka zandanga sazu thoma om ngai lo wangin sazu thoma ni chu karing chi alo launa po ka nei hran chuang lova ari grei tak ema wang chuan ka thowa almera chu ka wa honga ka han en kual vel po in ran nung emo sazu emo hmu tura om lo hetia ka hon hian thom chu are ngal dai ani kamu le a thom po are zui ta ka wangin kamu hil zui le maya mi parum thomin min ti har le a atira chuan ka pa room ni tura ka ngai dewa ma se zantanga ka hrengai si lo an room le ka room omna po a in hlat dewa kan in kara sitting room a omani kan in sira hian step akala chu ka room omna lamani room ri ka hriat na chu chulama chuan ni tlatin ka hria mi kalan omani ka ringa pen ri ero ka hre chuang lo ka ngaya that lo dewa wang chuan tukver parda chu kevin ka zuk bia tuma hmu turan om lo thom chu kan kot lama ka hre le a na tua room ri tu ang hi ani ka ngai thlak chian chuan ka pu dam lo na tua room thom kha ang ria win ka hria hanti vak thei a om si lo wangin kamule maya kamut nu po chuan room thom chu ka hre renga achangin step lama achangin kan kot lama akul rengbok kamu hil thei mai to lova tukver lam chu ka thlir renga mihring hlim thla ni om tak hi tukvera chuan ka hmua chuta zet chuan ka hlau ta hle mai karil ru in ka tong try mol mola chuti lai chuan almera chunga ka make up bomb ka da chu aron ta thuai mai chu vele trap deuh truo chungin ka tlan chuaka kan thoma chuan ka u po aron thowa ka trap deuh truo maya ka u chuan ka make up tla te chu awa chhar khoma so engma omlo so ithil hriat chual mai maya niang ibom po so ida mor dewanga ama ina tlave mai maya niang atia karuma chuan kamungam to lo kanu le pa te ruma han mut ve chu ka hre deuh boxia ka u room chuata chuan puan ka pha a kamu ve taring utani ma se kamu hil zui mai thei chuang lo ka pu thla in min ron tlo ani ka ringa ka ngai tu na sat pu le ka hlau tul mai hemi zan bak hi chu thom ka hriat chhun zom chuang lova ma se hun rei tak chung chu ka ruma kamut ngam lo pha ani Manuni thiltawn amasa in ngai thlatu zong zong te chi bai thaber ka buk ve ka cheu Manuni am veng kani a atak taka ka thiltawn ve ani a ka thian pa sangni som paruk me ni som pasari a boral ta hriat rengnan ama ngein athi nuamin ron tlo dan ania achung te ka hril kher lo wangin a hming hi ka thup mai don ani ka ton dan angin ka han soi mai ange ka thian pa hi police fel tak mai ani a mi zaidam tak mi poi soi hlau em mi poi soi ngai lo ani tu thin ma atirim theilo wang ti tur khopa mi zaidam ania keini po hian na tak tak te hian kan hau thina kan an khum bor po hian min ngai so te mo ti tur khopin hau te hi a hongai lova min po sot zel bokani a fel em awang hian ka fa te po hian an ngai na in an ngai thei hle a hlo lak chang te po hian ka tu te ei tur ti a ei tur enge mo hi a lei sak thina ka fa te po hi an lom thei em thina ni sol alak chang te hian kan ina atap deuh chota kan in hi a in pakhatanga in cho te a ei mai thina an in lama a ei peilo chang te hian a chome du zong te min cha aron ei mai thin chutiang taka min chen chil ve kan chung ko member ang ma ya kan nei ani kan bula hi chuan apang chang ve em thina a farnu dik tak a pian pui ang tak hian min en thina ni fiam thu hian kan pa hian innu emo iti thina i du dan hian i tir vak zela hetiang hian kan nu bula ka pangchang ngai lo te hi a han ti fiama
ani la hian kapang chan na om chun in ni hi atile mai thin kan pa po hian hetiang em mi zai dam le fel hi chu an piang to lowang ati hial thin ani police na chu zu in te alo ching ve a ma se azu in wang hian asual lem lova buai anei ngai lem lo bok min za der thiam ema arukin kan chuar chunga ku karka da te hian zu hi anu thuk ruk zela amuzala akha tok hian ahong ri ruk zela ava in rule zeu thin athu ruk sa ka mu chang te chuan ka hawa ka da lo reng ati trang zel thina haider sak chang ka nga ve hle thin hetia han rui deuh changa aluak don te hian bucket ka do sak thina khamirong kha ka du lo chumi khamirong kharon laro te hi atia aluak na tur do sak po hian adu zonga thlang kher thin huat lama po kan la lem lova kan nui ati zahial thin zo kani chutia hlim taka kan omlai chuan hun danga kal turin an puten an ron ti ta hlau maya mun danga akal na chuan aboral ta hlau mai aboral ma zan hian kamumanga kalum huwa hei mun danga ka in son dona kalo hole ngei dona ma se tun tuma kalo ho chu min hre don lovania mang tha ule ti in lungai mel em hian kan in vai liam ta a ka han har chi achu ka ngai a thalo hle mai kan pa bula ka soya ani chuan em ani lowang ti in min hnema atu ka chuan athi thu in min ron deng tamaya kan chung kwa po kan hrila hai tlang kher mai athi tur hi a hrelo kanga kamumanga khan min lo hril lo kani don hi kati a mak kati hle ani ti chuan aruang thak zana tang chuan min ron tlo ta ji maya adam laya azu thu ruk thin na chuar chunga ku kar chu aron in hong ri rok zel tamaya nau pang ho chuan an hlau thin ema hlau reng su angai ve chewa aron tlo chewani hi kamumanga po kalo hole dona min hre to don lo atiasin alungai lu tukasin ama ani ti kan hriat lo hi a hlau em zo ka sin katia hlau reng to su a lei taksa to lo ma se araw thlatal kan bula alo ho ani hi angai em chewa minon tlo le ani hi kati mai thin kar khatvel chutianga zantina omta ka chuan naupangin an hlau box si nen ka hauta a minga kovin min ron tlo to lo mai ro itu ten an hlau chia nangma nge ini ti kan hria che alom du tok to ro ka ti a ka hau tuk zana tang chuan are tamak mai nikhat chu kadam lova ina kan pa nen kan oma naupang ho school an kal veka kan pa nen chuan khuma mu in kan pa in thon thu min chiar saka ka zun chuak chu ka thowa bathroom azung tura ka hankal chu ka thian pa ka una pa ni bok chu alo thu a min lo nui vura kamit vaya niang tia kamit ka han nuai po chuan a om ngai reng chuan omin min en reng mai zun po zung talo chuan kan pa mulai chu kawashila imit vaya niang atia ani lo ka tia heti hun hi chundar som pahni velani ti chuan vot ka ti boxi kan pa bula chuan ka in thol lut le ta a chutia kan pa thon thu chiar ka ngai thlak le lai chuan kan thian pa kha pindana chuan alo lut ve tamaya kan pa bula chuan hei kan pindana ka bula nge lo din hi mu em ka tia ka mu ve lo reng ati tlat boxi kan thian pa la chu anui vur mai a police form ha a ka bula chuan aron ding renga kan pa la chuan a mu ve thei reng si lo min ron khoi le thina kan pa bula min khoi zelania ka tia ka in lukhu san tadaya ka rizai sin lai chu aron keu hlim zel mai kan pa emokatia ron phi hong zel su ka hantia engmo ka phi hong reng lo ati boxi keipo chuan ka ring chi alova thon thu kha ala chiar reng sia ma se ani lo chu pu tur mai an om si lo ka thian pa nge kha ani voi thum vel aron phi hon zel ta ka chuan ka hawa kadam lo min ron tlo po ni la khati khan ti to su om mai ro ka ti a hlaupna reng ka nei lo ka hre chiang ve e mani ti chuan min kalsan to ro ti in ka tong bora kan pa chuan kana a dewa min ngaya
tunge mo ibiak mol le mu hil dai la tha sin mo le a han ti a mut thil tumin ka han in khu thale a ka rizai sin lai chu aron pot le ta hret mai kan pa ka hrila a po thak hret chu kan en renga ka kong thleng vel a pot thla to tia chuan ka kerek ding lamaron man betin khuma tang chuan min phi thla ka tum tamai kan pa hne na chuan min man bet ro hei min po thla ka tumania ka ti a ka ke a pot lai chu a mu ve a ma se ama tak chu a mu ve lo kan pa chuan a hauta a I u naw nu dam lo I ron kan dan chu a vamak ve khatin ti to su kan hria che alom kan langa in kan la thalhel em che asin thlamuang takin om to ro I kalna tur hmuna chuan chol ha dam to ro atia kan pa chuan a hmumi lova keima chawin ka hmu ani kan pa in khatia ati ta ka chuan muang changin pindan chu a chhuwa sana a re hlen ta ani he thil ka ton lai mak ve em chu ka thian pa ka u naw pa ni bokin min ngaya ka dam lo te hial min ron tlo ve hi min ngai tu ve em ani ti ka hriat chuan mak ka ti em a ka han soilang ve ani